ka pasal ka chen chan chu ti kha copyright strike ka dona wangin min hli thlak sak veka chu wangin series thar hi min lo thlir sak ve le mai don nia Ruasur le kol phezwai zwai hnuaya lian jin ro lian chung ko fanu upa ber chu khur chunga changa wa chhuat tumin arun in ham tanga ma se swadurin anlo vota chhuai apate chuan ipai zui ve hun toe tin alon chhuak tur chu dimna telmi alovin avuak tir zela kapa min chan ro tin chap chungin awlum lom ma se chan tu tura nei silo anung chunga phum tur chuan Lian an vornan tamia mai zinro chuan kadam chhuakani nga chuan phuba kalaron la khopang tin a patelian chunga le afanu lian chin yai laka phuba lak chu atum ru hle lian chin ro chu dam chhuakin kumnga lai aliam hnu chuan a hming chu du yu mengi tin a thlaka pe yu je ya pe chung ko ro lwa tu tur pahni na nen in hual na nei tur chuan anin buat saya tuna chuan kumnga lai aliam ta kalokir le tai tin phuba lak chu atum chanta ni pe yu je chuan lian chung ko in lian chunga che in hual na partia kal tura an tir thua lo shil u mengi chuan hu kho pui sum do na chu zan in hian tla chhia ang anuam don hle mai ti pa chuan u je chu alem vela khatiang chikha keima chuna thoklo alo ti chuan phuba kalak na min puila chuan pe chung ko ho tu ni nei nei theinan ka puilet viang che atile ziango chuan party na mi pui chivel chu lo thir renga kil khatai nge lo ti renga tin pe ju shani chu arun pan hnai kapa umbok si lova pe chung ko sum do na zong en ko langai sia I ha thengu tang atile I pasal hual kania hengte chu ka ti ve turalom alo ti ve mai mi pui hola chuan yumengi chuan sumadu wang chawa uzia nei tum niin an ngaya uzia la shi selovin adam revak don silo tin anno suiru sirar ser yumengi le pe uzia lo lu chu mi pui chuan anlo thlir chap lian zungan yumei mu chuan makatilutuk mi pui sha ta chuan ilo la dammo ati hluaya uzia chuan engei sha ta kanu pui hual hi an chha loi tumem ni alo ti hluka mi pui ho po chuan lenjin rowila dammo ziango nen khanen in ngai zong chin sia tuna peiwu zenin anin hual le boxi anlo ti ngal sup sup lian zonga chuan ka vanu nen ini nanglu tuka kalo haipel che ni tin thu pha choi ngal mol mol nie min hai ni nge yang ramdanga komreng china tun chum hi hu ko puya ka kalma sak berania ashim shimin I hlau thon mel dana I vanu chuan thil dik lo tak ti nei ni mo alo tia zu sani chu lowin rol vatin mi pui ho hne na chuan concert munum tak en tur om thu shilin hunnuam tak mang tur chuan atia lian chunga ngai thalo chuan yumengi chu po na lo nga ka alo thlen chuan a vanu nen anin an thu pok chu lo shille ka vanu kha chu a van toilu tuka ladam se chu ka duat ngutang ma se ini nange mai ilo ni mi lo mo ka vanu chuan a hnunga kut chu ka neya tin en tumina taksa chu khoi mai atuma alo beng chhuai min chanru tina awaka lian zonga thinrimin benlet maya tumlai chuan uze chu lo thleng man hlo master lian hian ka korhi phela tum ringota tina lo vui uze chuan ka umbo reilu tuka pe chung ko mi le sa ka ni ti I thei ngilani nge yang I che moi lo hle mai tina zila yumengi chuan du tokro voin hi kanin hual ni nia misatlia ne nen hawa chul lo alo tia ankal do na chuan Mr. Lian roina nan to hnu le hi engrim nge nam atile sham lian zonga chu ameng phok le kher mai ankal yam tur thler pa chuan tu po chu ni la engtiang re nge in thup thei ti chu kan enang chu ti hmukin akala zui ru tu nei ti renga shelo yumengi le hu je chuan in hual na zungpun anin pun tir meka
chuti lai tak chuan lian chunga chu in chung lama tangin a run tla mipui ho hlau lu tuk chu an chuak dar ngal vek yumingi te pahni chu anin mel rala yumingi chu ruma chuan a in thak meka ziango lo lu chu uze mutiin akur hnung zipar phel turin a lo ti ve mai ziango an engwanga peiu zia hnai thut ngei ni puisa wanga ni lo vek pun phubalak du wanga niang mo ati chuan izak lo hle mai nangpo lian jing ro nin khan thurukin nei ve thawani lom ni alo tia zinroi pa khan kapa thata sin nang hi zinroi lo ni tak takem ti chu ka she cha khop mai atile yumingi chuan han kwa zal zala hetianga kanum lai hi uzian puta se nange ke marin zo kang atilet veya uzia run lu ve le chuan lo hmel teuh hian lo pan ngal wat jiang ho chuan min ngai dik lo su inin hual thu hi master pe an shelova tuna run ho don meka umdun in du chuan ol sam lo viau don ania tina in chefia uze chuan tungei ni she ve deuh ro zu sani pasal hual ni mala pe chung kwa hian ni lowin rol fak ngai lo ati deuh maka jiango chuan nu chuan yumingi chu a thinrim na pai chum lo tur chuan a shille yumingi chuan mangchia ni in tha an tum lai vel chuan a ti hlawa mang ang takin a au chuak chiam mai uze chuan beng dai tumin a ron kwa wata I him to lom tin an hniam mol mol ju sani te pahni po chu man mo tak chuan an ron kal ve ngala yumingi nan thoma hriat chuan uze mal chunga chuan a chungal wat engkima chat vek thu shilin chuak wat tura an ti wang chuan an chuak le ngal uzean chukitum lomi ati chuan kani nei chep to thova hanin nei deuh te chu poi hle nem tina chaya uze chuan pom tholo pin khuma chuan amuta an han nei chuan yumingi chu azam le kher mai ma se in la sang lein puanin a in khulop atuk zinga chuan tuk thwanei dunin umingi chuan eitur chu bar vela an chia hlo ho chuan master pe ahmong su ente ramdanga changin ron le chia zana changpon chelo hle mai ju san yang hian mei chia chu moi takanun turasin tin umingi chu an lo rel ser sera uze chu nom sam lo mel tak khiana khu kheu khewa tiang khan lem changder vak du su alo ti nangma zo kha I thinrim na kha thunun tumla ati chuan kapate te khan kan chung ko rawan du wangin min than tuma mi zongjong hne na tu ya zuang tha a in ti hlum ka tum thuan soi le a nang hian min chan chuak lo ni la chu ka thidai tuang keile ka pa phuba kalak ma chu ka hadam theilo atia lian zonga chu che theilo vina oma achong theilo bok lian chin yai alo la let lo bok nen lian chung ko sil lak le thun tak ni nan chia a silan nei le chuan lian chung ko a thunei na an nei theyanga yumingi pa bo top chan an chui chwa theyan be se ani yumingi chu abung ro en fel tur chuan an ron kova uze chuan an na chungchang chu yumingi laka je pri chu thaberina shata wangin engma shil lo yumingi ruma valu chuan anin enkol tu chuan thangalo kama mi bol hlo chu thisenin kan tleng fai turani tin thisena lo le chu tum ma se yumingi chu alo omson man hlo chu nu thinrim chuan a an khum chiama yumingi chu kuthak turina ti tamai ma se in chhola lo thiam veu si mi pahni chu atuk zal der chu nu chu thisen chuan a le ta zoka ziango le master pe yan lo lu ve chuan yumingi zok chu alo hek ngal zwa zwa yumingi chu shem turin thuan pe ngal in soifia atum ve hle na a an shem ta tho ziangoi ro chuan akhungai do wang chuan hetianga uzia shat lova thil ti hi chalovang atia ma se thu sei chu an lo pom lem lo umingi chu an vota shepa uze chu ron thlengin top tur chuan ron tia master pe ya chuan itana chavek tura kan ti ni hi pe chung ko rawil wa dona inupui turpo kan chung ko mil taka om tura zirtir turani tin alawin soifia uzean thilpe karon ken sak chekha han en photte ati le chuan lekha bu chu a han chara pe chung ko sum do na lekha bu lo ni reng khoi changai nei nge
ati chuan tu te nemo in neilom puinan min pe a ma se heng sum do na hi ka tui zong ani lo nangman nei ro tiin iumengi tan a har sat na siam to lo tur chuan ati ngal chia hlo nu lo chong ve na selo tuk chu u je chuan lo ngai thei lo shimna an pek ve pha ta ringot iumengi hnung chu a hliam na sakher mai u je chuan dam toi hnui sakatuma ma se in bol phota du hol kha ti senri manam na selo tuka ati tata wang chuan dam doi chu an hnoi le ri lo tuilum siam tur ko ron ti range ti na chhuwa sana iumengi chu a chaw deuh nge ni alo mu thlumaya ju sani chuan dam doi kengin a ron kana alo mu thlu ka wang chuan ti har lovin a hliam chu a en saka angum bula kut chu ka hmu chuan khoi mai atum ma se u zia run thleng le man hlau ziango chuan nun hlui chu ngai to in jin rawin kapa hiani pa chu that luwang an phia ro ni mai thesin minring sham ro tia angin lai te ju sani nen kanin hual don tia akal san lai te le jin rawi tuya tlaklum thuan soi lai vel te chu amit thla war wara angai to muk lu tuk chuan a thingpui thlitlai po she chang to lo a thiliam zoi zeya chuti lai tak chuan ju sani chu man hmo taka run tlan lutin yumengi hi jin rawi khani arun tilut phung mai zana chuan u zean yumengi hnunga chuan damdoi chu a hnoi sak dona a zak deuh nge ni mai mi chheng ro ati ringot ma se mi ta chen chuan a mu thei don bok si lo lelam hoi chunga hnoi tur chuan ati tangot mai u ze chuan ka phim khur lo wanga ni tin a in thiam lo dewa ka chung ten dam lo chak lo de bangin min ngai hlova chu ni lo se kanin chunga hian kan tan thil har sa le zwal nge yang tuna hliami tuara hetiang ani ta kal chuan kan thil ti tumpo kha kan son hlat dewanga yang atile iumengi chuan ka ngak thei to lo kumnga chung ka ngak to a nikhat lek nga le po ka du to lo alo ti ve thung atu ka chuan ju sani chuan u je chu chess khel puya asoma an game khel chu ju sani ri ruwa chunalu thei reng reng lo u jean kalaka thupi nei ami atila chuan anei lo thua soi box si u je chu shat nei ni om fashion hian a tho thuta akal ngal nal nal ziango chu iumengi muturin akal ve mek boka jinro lemchan kher ngai to lo ati ngal ngot iumengi chuan voitam tak ka shil to che jinro be kani lo minti boy reng to su alo tia ma se jiang ho chuan kalaka hianin thup kher ngai lo ania pe chung kwa hi ingai angot an ni lo u je thil ti thein manga lian chung ko lak le ti tum chuan har sa viawang ke man ka puyang che ma se tun hi hun tha ni lo ati le chal u je chu ron lutin ron hawa ju shani po chuan ron zui lut ve ngal jeng ho thiam lo ni lo ke maro manna ni kha yu mengi hi jin rawe ni ti ka sheto ahnunga kut chu kha ka hmu lom ma se ti na cheu kan tum lo jeng ho hian pyak che duringo to lom alo tia yu mengi chuan lo ngai ho mel hle thung ahnunga pheng phelep lem chu en tirin ramdanga chuan zai thiam meng ti hi alar via wasin ma se heta chuan tuman in che velo ni don hi ati san le mai uzian ngai dam dil tura ati tla ta wang chuan ngai dam chu dilin an chua san ta ni yom mengi te pahni chu lian chunga kan tur chuan an vakala chia hlo pakhat ti lo chu tu ma dang reng an lo om lo Mr. Lian chu mani lo ka kha chuan a shisel te lul nen tuna heti hian om le renga ma hun hi chu kan shelo we mai tu ngai nat ma hlo lo nge ni kan tu le ngai sak tu po nei vak lo ni hi poi khoi tu la khan laman bok si lawa a khei si chin fel lovin aral mai mai donin ang riau tin an musit dun hle u je chuan dam doi pek tu mang tak khian plate chu a han laka nga Mr. Lian amal chunga chuan a lei buak sak chia hlo chu ko vatin Mr. Lian hi ti fayangai kalo puyang che tina kalpui ngala chu vele yumengi chu ruma chuan lutin sil chu awazong ngal awa mutange ya ma se a chhuale main thom chu a shetatlat kong khara honrual chuan jinyai chu alo ding renga jinyain yumengi muthut chu makatilutuk jin rowi ni mo ilokir le mo ati ringota
min hai ani karing do yu menge kania tin uze nu pui hual ani thu chu ashila inin hual ni khan ka pasal kha che swala jinrowi in chiang lutuk phubala ki tumani mo ate chuan enge moi soile jinrowi thina a hian ipa nen hian inin rol re re mi alo tia in soifia kherpo ngai lo ka ngai ven lem lova tin kalmai atum ka sha lovin ka ru mai luta thilru ki tumami tin umengi chu ring hlel andap ngel pun engma musilo kuthak tir chu atum ringoda mase uche chona ron chan man hlau tlom ngai ni pa karon kana mase che du dan chu amoi lo hle mai kan chere khopang tin an kal santa a an ho ko nga chuan yumenge chu amuthlulo plopa uzena panga hanti sak chuan akhwa chu alo sikrenga damdoi leitur chuan a chhuasan akal hlan chuan miswal ho chuan yumenge chu an lo hruai chhuaka mase an tum lo de vin in chwala lo thiam si an hnele chuang lo pakhatin nunglama changin yumenge chu viaron tuma uzia puk chuan ron chan man le hlau uche chuan yumenge dam lo chu twat takain kolin a thlante chu a shuk saka yumenge har chang lo chuan a vot nuam ti hle in alo put hnaya uche chuan chang takainin fo tum ni om tak khian a hnai shat shata yumenge jok chu ron mengin a ron fop thut amuthil san le ngal dai a hoi hai kher mai yumenge assistant chuan sil chu aru chhuak zal zal bok yumenge jing thovin abula uze lo mu ve renga mu chuan makati dewa hlim ru deuh tho bok sin a hmaya te chuan a khoi saka uze lo har chuan a zak le deuh si mai phi tur chuan a kal sana uze ro nuam samwak lovin thisena khu chuak damdoi ei ngal wata yumenge bula chuan kamhul zia katuma kain tipala tin do talo soya ni zana min enkol na sabok sia tin a hmul chu me sak ve thung uze assistant wenwa chu man mo takin ron tlan lut uze te pahni a hmu chuan a lai deuh miss dui be tu te kha ka she chuak to a zinzia tir vek ani tin a tlan chuak le ngal ma se hnu lu ka ron tlan let le in naktu ka lian chung ko in how to tharan thlang don boka arun ti le zung zung yumingi chuan sila kol to a lian chung ko en kol to zinga lamchanga nei thei ain rin boka wang chuan jinrowi anga likir le a chung ko ho tu ni chu hun toina shia a uze ro chuan rom man na dang an nerin awang chuan film khur dewa that thu chu lo shil bok atu ka chuan lian chung ko ho tu thlang tur chuan an thu khoma master pe ya chuan jinyai thatzia soipa chuan ho tu ni turin arwat ngala midang chuan soisel ngam chia lo ma se jinyai chu ho tu ni tur chuan an du lo chuti lai chuan karon tlaya apoi hle mai ti pain yumengi chu ron lut veya chen khat chuan miss jinrowi khala damani hi tin an lom hle jinyai ro chuan lian chung ko poi ni lo tin alo lom vak lo ma se jinrowi ani thu soin silokol chu aron phora jinyai bok chuan a lemani rin thu chu lo soi an han en chianga atak nge lo ni bok si master pe chu ron inrol vatin yumingi hian jinrowi ani ti fiana nei lova chu wangin ni danga chung ko ho tu tur thar chu kan jong mai don nia tin an ro rel chu ti top engman soi sel lengam chuang lo yumingi chu ina hoin thil thlendan chong chong chu uze a shila uze chuan master pe hian bu khorna rei to a lian zong ale fanu po hi a man ro mai chawan ni in ka shia baka ipa thattu po kha ama hi ni mai thei ipa thina phena in rol hi chu misat lian ni lo to pang tin film khur dewa ngai thu chu lo shil ve bok master pe po chuan jiango hne na chuan yumingi thu swearin le rin lo zot ve poka jiango chuan yumingi chu jinrowi ni rin lo thu lo shil jinrowi nen hian in selian duna ishe chang berang tin en thatur chuan atia jinrowi athinge yam ti fia turin mi atir ngal bok jinya le a hote chuan khur chon hai ta chiama refe an hai nuwa chuan
zinrowi ru ro ni om tak chu an hai chuak ta nge ya zinyai chuan yuminge chuan to ta soi mai mai ya ngai chutia an chevel lai zong zong chu yuminge assistant chuan lo thlir ru ve reng bok zinyai chuan yuminge chu tha tumina zui ruwa ma se yuminge chuan lo she si alo in veng man tlat banga anem bedroka tuna chuan lian chung kwa hi kuta ma se i nei rei chuang lovang tina kalsan achevel chu ziangwa na lo thlir ringa yuminge in swal thiam dana hmu chuan jinrovian ya ring lo yuminge chuan ziangwa na zui roti alo shele tho thil soi pui tur chuan a somta a jinrovian ni thua soi hnu po chuan ama khan i phana sa hle sia tinge tunai ron let le thut si alo tia kalo kiranga ya lom lian chung ko ta chelai hi ka mu theilo nang ne na inzom na kan nei to chin wangdal po khan min pui ro tina nge na pui chua shelo ma se u zenen an ni na tik tak shat phut chu a phut vetlat yumingin ina thlen rualin u ze chuan ivaron hotlai ve alo tia akal na chin le zinyai ne na anin mu thu te chu shila Mr. Pelaka malak dan te chu zot ngal u ze chuan hunalama mo deuh thu chu lo shil ziango nen inin hmuami atile yumingi chuan engtin ngei sha ta alo tia arima changa sha thu lo shil kanupi hualinia mi padangi hmu chuan boina om pha thei atia yumingi chuan eng boina mo tina lo chang let u ze chuan soimai tur po shele to lo atu ka chuan u ze chuan ziango chu chess khel pui turin soma an game khel pa chuan thuron pein azilpa sha sol paline yani karing alo ti maya pe chung ko zinga mi thoinia zom takin langang che tin an zinna changa a hun perfume chu pile chuti lai chuan zinrowi ru rowan hai chwa thu chu anrun chila zinyai te chuan zinrowi ruang chu an kil chaya yumingi po chu aron thleng ve zinyai chuan dot mangnu hei zinrowi ruang chu ni hi a thum hno le bracelet a changhian engki ma chiang vek to lom ati ngal ton to na Mr. Pe po chuan police in engki man fin fia to thu lo soi ve bok dota suya wangin yumingi chu police man ti ran tuma ma se u zia run thleng man hlau ramdang mi forensic lam mi thiam tak mai chu an shwai tela engki ma test thattir le henu hi tuitla the ni lo alua hliamna sataka tuara baka tue changa lak chhuani lo alua hliamna sataka tuara baka tue changa lak chhuani lo leya changa hai chwa zo ka ni atita a uze chuan zinya min bumi tuma nangang lek tura min nga ya mi ati rumal mai zinrowi chu tuitla hlumanga an than tir to sia wang chuan zinyai te chuan engman soingam to lo Mr. Pe thinrim chuan zinyai chu abeng thwai mai yuminge chuan an doctor chu thiamati viawanyang khoi changai shat nge tin uzia zot ma se doctor tak tak po lo ni lo limchang thiama roi chop mai mai hi lo nia makatilu tuk Mr. Pe chuan athupek ni lova zinyai in hmalu la vengot chu angai dana ni lo hle chung ko hotu turpo midang karuat mai angai do na ni ati chuan ngai dama dil mol mol yuminge chu mo pu thul chuti lai chuan papakhat thoveng zet mai hi ron lut ve boka yuminge chu teikwal velin dor pakhata aluatuma ma se police in thilan chui me ka tin luan lo phal lo akal vele mai police pahni hi hatok le anni chuan an ron be thuta an hnele chuang lo an chem chu sakin atuk zal der mai ma se hnunglama changin silai arun poka chem chu chhuata atlori bol ziango chuan uze damdoi pek tum chuan lamin avatlo a alo omlo wang chuan rem cha nga lain room chu a high kwal chiam uze chuan lo mu ve reng thung St. Mary's Hospital ti chuan a lekha chu a mu fu a ma se uze assistant aw lo thoma sha chuan a chuak lewat assistant chuan yumingin be to thule a thile dampo shat lo thu chu aron chila zana chuan zinyai chu veinei ni om tak khiana tei vut vuta
arum kong khar chu ronin kik det tunge ati po chuan chang tu nom lo na chu an thok zo to ni nge yang tin avahonga jinro chu lo ding reng a hlau lu tuk chu a aw vaka zinyai mu hi lai chu arun aw chuak vak khunge jinrowi nilo doyo mingi jok ka mu chiang alom tin amang ang hle achia hlo in tuman local lo ati po chuan chhuat chu aena leya lo om nuai a local chiang alom tin mangang takina tlan chuaka uze po chu thil thlen na hmuna chuan vakalin yuminge chu avazonga an hnu ma dan vela en chuan yuminge chu a him tia shemai midang po chuan a that thu shilin an ron ko ve chia buka inava thlen chuan uze chuan yuminge chu avapana a that le that lo chu a en kwal zung zung ziango ai ro chuan silayan ka thu che kalo shia engtin ngei tlan chhuat thei alo tia uze chuan tuna din hun hloma changin a ron him ve chia zonai lo zot ngalamu tin a thlawang alo hawa zinei po mut kurne na ron kala nang mi te nom nu min ti chhai tum velamo aron ti ngal ton mai ziango chuan thil thlen tan chu zot fe in yumingi chu I hmunge yamo ati po chuan a hmunge thua soya yuminge la in a phave tlat si in oilo chuan dor nei tu hi zotula ati chuan chu pa chuan tlai tlona anum dun thu chu alo soi ve bok miss dui hi ka dora ron kala pe chung ku to ken min pe in a chung te ko turin min tira lom tin thil thlen dan chu shil zianguan ani le ikal han khan dora lom char ti fia thiem ati le po chuan dor ngak tu dang zong zong pon an shevek ati le zela u ze ngai dan chu ani vak to lo yumingi chu chol ha dam turina kalpuita a an kalyam pa chuan thil thlen dan dik tak chu azot vele yumingi silaya ka an tumlai me khan a assistant chuan alo chan man hlo he lo ni dora po khan yumingi nilovin a assistant tho kha in che dang lamina kala ani chuan zinya yelo vati chai he lo ni a thil ti dana sui siam lai chuan yuze chu ni ko shelo chuan ron thut mai arun har chwa vele yumingi chuan a chatlo chu azot vata kablat chu gar hniam wang mai mai ania tin tuin turlak sak chuan atira akalyam vele damdoi chu a ei ru zau ma se yumingi chuan alo she thiam ru ve renga zinyai chuan na thok tu ho chu alo vin tuara bungro khain ti cha chuan amon choi tur point nei don chilo tin a au chen an na thok pakhat chu man mo ta ka run tlan lutin thingpui facial tura an da chat chu a hu vek thorun soya zinyai chuan uzia tia ni ringin a thina urul tuk uzia thilti alo ni reng boka chu mai baka zinne lunga bungruan thon tur chu a assistant chuan alo thak thleng sak vek pok he lo ni yumingi chu thin ur tak khian run luta pe uze kalaka hian se pin yami idam doi hi doctor hne na ka zot kwala ma se tuman engdam doi nge nian shelo ina der mai mai mukatia thudik min shilro idam lo tak takami tin ron zota uze chuan nai taka din chilin min ti chak tu tur dam doi ani hi kan in chin to nem ni a than tia yumingi chu alai le deu si ni danga ni ro se ti tur ka nei tin kal sana ma se uze chu ring chuang lo engdam doi nge ti chu zun chwala tum tho zin nei chu zan la ya chuna harle kong kharlama thoma shat wang chuan silai ne nawa chuaka chhuata chuan ruang pahni alo omngut mai a hlau to te reng nen tuemo chu avasule jinrawi pokalo ni athidang taringut mai zinga han harle chuan chia hlo chuan mangchei nei le toem ni alo tiwata akuta chuan nataka mer na hnu ma alo ombok a hlau lu tuk chu a awle vak ziango chuan Mr. Pe hne na chuan zinyai thashang mu chin thu chu alo shilve mol mula ma se thashang tak tak ani chun ring lo yumingi chuan puito nei an ringa uluk le zwala en thlatur chuan a chale zandar somvela lian chung ko ina chuan uzele yumingi chu zinyai ti chhaitur chuan anin puat saya
tukvera changa ziango local ve hmu chuan makati hle